LV Entertainment clear tu te chibaile vekule thlale me Avatar Part 2 release don ti kan shadeu vekanga chumi ma chuan Part 1 chanchin tlang pui clear le na nei tha ka hria ta wangin Part 2 trailer toite kan hmu the tang base tu romang ang nen kanen pa bok don ani chun subscriber zong ten zawai chunga kan lo ma la subscribe lo te khan lo subscribe ve zelula in tan videos chi rang pathian in ramati chung ka ron la da zel don ania Avatar Part 2 The Way of Water trailer kan hmu theng ang kanen main sang ni pakwa Avatar Part 1 kha thir le thuak phat teang kum sang ni za somnga palia RDA Resource Development Administration tat nuai thok tomachu athi ta ka wangin a phir pui jeka kal thailo kong chin nuai lam zeng vek chu ayo turin an som ngal achan chu jekale tomate hi pian phunga in an nan nei wangane ti chuan khovel atanga hlatak planet dang Pandoran tia chuan an hruaita kumruk vel hnuwa Pandora planet an thlen chuan aunau pa toma lo thopui thin Avatar program ame Dr. Grace le Dr. Norman tenen in mel hriat na neya Pandora khovel lo tu te chu navi mihring ang lian tak zong ang meya mai nei vun polan ni ti le an boruak hrim po mihring te ta na a hlo om zia je ka chuan a thopui tur te soidana tang chuan a hrengal veka heng mihring pol navi te hi thingkung lian taka khosain A1 ti chu pathian ang mai nan betrin bokane Pandora khovel fang tur hian mithiam te chuan an thlan chua tang an milpui tur theu navi taksan siam chuaka jega pherpui thita toma navi avatar chunga jeka chiale thahriat na zong an thlunjom ngal aron har chua che chuan ake te po adu ang ina ti che thai hlo mai avoi khanna tan chak taka ake nge ya dingle thai chu nuam teriawin atlan chuak ta daya alim hle ti hria ta ne atuka thlona khal thin trudi ne nin hmel hriatin an sipai ho tu pa mail sa hne na hruaya jeka chu Avatar Expedition team a tel phal sakin navi tele an chen na thingkung lian chanchin a hriat ang hril zel turin a titlat mai achan chu an mamole du ber anop taniam lunglu khovela shaltur navi te chen na thingkung lian le a chevel hnuaya omwanga ne tichuan RDA te thil tum ber chu a chiang ngal anop taniam lunglu du wangin Avatar Expedition team an din te chu an mang tangkai ne nikhat chu an wa chuana je kan nuam ti lutuk kalran lai takin Pandora ram sa hlawom tak mai tanator an ti chuana uma refet lan chiat nuwa je ka chu lengkir sang taka zong thlain tanator an ti ram sa la ka tang chuana him hlawa zana ni chuan Viper Wolf an ti ten an ron hual tamai vanai thak takin navi nula neitirin aron chan man rama je ka chu no pangchia la ave tak anga ngain kalsan tum ngal ma se thara khung ka ti mai spirit tree an ti chin je karon bom kha vek nu chuan an omatikaya namzinga teltla ka ngain in lama hruai hota je kan neitirpa eitukana an namlan le anu puithiam moati te muvele puithiam moati chuan je ka chu belchiangin an fanu neitir chu engkim zirtir turin tita neitir chuan hupur hle ma se anu puithiam thu soi chu azom lo thailo ne an muthil nuwa je ka chu ami hring taksa kir le in athil mule hriat zong a hril veka an RDA how tu ten navi te chena thingkung lian tak ki thlu kan tum wang chuan je ka hnena navi te chu thathum chunga inson chuak vek tura hril turin thun petatlat mai RDA hnuai Avatar team leader Grace how tu te rin hlel deuh wangin jekale a thian te chu tlanglang floating mountain an tia chuan a hruai daya thlathum chung lai mai neitirin navi te nun phungeng kim jeka chu zirtir chara ain pe ve hnuwa navi pasal thani ve thainan akhala thopui ve thaitur dragon ang deuh ikra nan ti mai chu a thlan ve ngai thu neitir chuan jeka hril bokane navi te sapel danang thlapin jeka pona pel ve thaitoa Pandora khovela nungcha le hlo bette in zom daning kima hria thiam vek nu chuan navi nula azirtir tu ni bok neitir chu jekan ngai zong tan tariau mai jeka po ain pe ve ta mo tia
a thlo pui tur ikran chu a thlang ve don ta ikran te buk anom na mun tlang langa lon chawin je ka chu suten thlang ma saber turin ti tlat mai le tha tu ma lo be tu ikran ne in thlun zom hnu chuan an tholak dan le lungphut ran dan thlengin hriat pui tonin je ka chuan a thlo pui ve thei ta ti chuan hnuwa sapelin an chuak ho le a je kan ram sapa khata ka hlum hnu chuan toruk anti mai dragon ang lian turu bon lu tuk tak mai hian ron e tum ta je kale nei tir te chu ram hnoi lama tlan chia in toruk laka tang chuan an him thei ta sha ma toruk anti mai ikran an khal ang lian tak mai hi navi te poina an hlau le za em em malo ni navi thatu te zinga po mi panga chawin an la khala toruk khal thei navi panga te zinga apu po atel ve thu nei tir chuan je ka hrilane thlathum hnuwa avatar research team te chu an hmun puyan let le a je kana ton hriat zong zong te chu record le vekin sipai ho tu pa mail sa hne na navi te min theinan an nam zinga lom lu na khom pui anei hun thleng hun tha dila mail sa chuan lo rem ti sak main je ka po navi te chuan an nam omati kaya an lom lut ve ngal nam khatan ni to ta ka wangin nei tir chuan tree of souls an ti mai tharau te kung din na chuan je ka chu hruaya he tree of souls an tia hian an thla tu te hriat no zong zong om khomin an hriat na thazam nen an thlun zom chuan an thom an hra thei ni chu ba ga helai hmuna tak hian rda te mamo em anop taniam lunglu chu tam hle bok je kana ko pui tur a thlan thei to thu nei tirin a hril hnuwa nei tir chu je kana hmangai thu hril ta mia mai le hun tam takan man dun to wang chuan nei tir puna lo du ve nga la ti chuan an hrian na thazam thlun zomin tree of souls kung hnuaya pathian anga an biak aiwa hriat puina chuan hun hlu takan hmang dun ta ni atu khua lo warin nei tir chu rda te bulldozer thomina kai thawa an tree of souls chu an ron nor chiat sak da nok nok mai je ka chu kai tho tumina soi vak vaka abai don ma hri te na ron har chuak ve thei ta bulldozer chu je kan ding turin tima se an ding du mai tlat lo an mit ber camera ti chiat sak lai chon an ron ka pa nei tiri tlan chiat pui ngal bulldozer a camera chu chiat lai khan je ka chu rda te lamin chiang takin an lo hmuwa navi tana alien an ti mai mishing te beitura an lo in puwa cha lai tak chuan je ka le nei tiri te pon ron thleng ve ta je kan nei tiri hun man pui wang chuan sutean lo thikin an in chuala pathian angan en ewa ma inzom nan siam to wangin nei tiri pon sud le theini lo thuron soi chuak ngal mishing te chu beilet lova tlanche te himjok thu je kana soi zo ma chuan mun puilama tangin miles te nan lo kai thoman tlat mai ti chuan a hnuwa je ka video record atang navi te nan omna mun chua sanan tum lo zia rda ho tu te lam chuan an muta chu vele mileson an chena thingkung lian nu tuk tak mai chu bom hang ki thlu ka tuma pandora khovel ta na tangkai zia grace le je ka ten rda te hril ngal ma se ti thluk thawan tuma navi te chu inthiar film tura hrilhriat na hun darkar khat je ka le grace te chun peta rda te hmalak dan tur je kan navi te hril hnuwa nei tir chu thinrimin grace ne chuan an phuar bet ngala rda mishing te chu navi te chuan ben lo tum hmia mai le rda te ron thlen hnu chuan an thalmulian tak takin an ka ve a ma se khol ani wangin an hne theilowa mal sale ho ten boman ka chho meu chuan navi ho te chu an tlan cheta sup sup mai navi pui thiam nei tirinun je kale grace te laka beise na sang tak nein a chua wata navi te chena thingkung lian turu zet mai chu atlu tarup mai le anu re waklawa nei tirin apa hnuk chat lek leka om hliam na tak tuar wa hmufuwa apa na thala hlan hnuwa anmi le sa te hum him tlat turin thu cha hnu chia boka je ka chu nei tiri chuan ho to hlein kalbau tur le ron kir to lo turen hnol ta an navi te chena beran ti chiat sakta ka chuan rda thokte po anril ru nuam lo tan hle ti lang tana grace le je ka te po kai tholein avatar team te chu pindan pakhatan khung ngal ma se hnuwa an thlona khaltu ber thuli na ron throi chuaka
aru ka thlo nan tlan chu ma chuan mal san ron kap ta char mai le an thlo chuan nuwa grace chu ka hliam ani ten hmuwa RDA te pon an ron zon hmu mai thelo na tura avatar team te chu an biru ta ti chuan je ka po hun khoral mai lovin anavi avatar a chuan a lut nga la a har chu vele ai kran chu kau vatin ami le sa omatikaya nam te chan chua dan ko nga zon nga ya athuan zoma achungarin nan nga theina na kong om chuna hriat toruk thunun chu atumta ai kran nen chuan sang taka thlok chawin toruk chunga zuang thla toruk hriat na thazam ne na in thlun zom chia chuan aduang thlapina khal thei ngal mai omatikaya nam te po kalna tur mun dang nei hek lo le an tree of souls tharau te kung bula chuan an tlan khoma an tong trai na chan nga pa malak dan turan ngai tua ho lai chuan toruk lian zet men lamaron thlok tin muta an hlo em rual chuan leya tum nuwa athunun tu chu je ka ni ten hre thei nga la omatikaya nam te chuan maktin zanan lo lan tir ta sup mai lalayo tu tur su te chu RDA te beile na konga tranpui turin je ka na soma an rem ti vek nuwa chuan hliam na tak tuara om grace chu athi ma anavi avatar suan lu vek tumin tree of souls noya chuan an da dun ngal omatika mi puite chu tang rualin grace tan thei to ban chua ma se grace taksa chu a chau to em awangin anavi avatar chunga chuan alut man tatlat lo mai ma se nu ka cha main navi te tharau thiang hlim eiwa kianga omve to thurol sei chuaka grace in chan nu chuan hun khoral mai lova RDA te beidan kongan zon char ngai ni te je ka chuan a hrenga a hote nen chuan phairu ma cheng navi te le tuipui cheng te chu an som khom ta RDA te beitur chuan phai tuipui le tlangra matang mi sang ni vel tree of souls san pung khom thea RDA te mun pui tang tree of souls an ron bei ma sak ber tur thu je ka chuan a dong ta chu vele tlanglang sang takatanga lolam buna that thu je ka chuan a hril hloma ti chuan aiwa hne na je kan tran puina dela atong trai lai chuan nei tirpo ahnung lama lo om ve reng mai atu khwa lo warin RDA te chuan tree of souls amna laman ron panta leinoi lama RDA te khol mishing khalte le navi pasal thate in beilai chuan van lama je kale a hoten anikran le toruk mangin thlonan lo be ve ngat ngata thlona engemaw zat ti che thei ma se bomle silai thatak tak mangin navi te chun be ve zela sipei ho tu mal san toruka chung je ka chu a mu fuwa ka thlak tumin ngat mai je ka tlan chet lai tak chuan avatar team te thlona khaltu trulin mal se te thlona chu chunglama tangaron ka ve ta sia je ka po bibo theita ma se nu re vok lawa truli khal thlona chu a puak ta dur mai noilama nei tirile a ho te po an che fu thei reng big lawa wansanga sutean RDA sipai thlona chunga omte chu lu khungin a hlap thuaya ma se silain an kap thale ngal dai mai Dr. Norm po ka hliamani ve towa navi te din mun chu thato lo tak zeta ne ma se vanai thlak takin RDA te chu pandora ram sakol mak tak ten an ran bai ta chiam mai le jekan eiwa hne na thung trai na chana ni zia nei tir chuan a sei chuak nga la chuti rual chuan van sang lama po ikran tam takron thlok khomin RDA te thlona chu a bei ta miam mai le bom lian tak pai mal sa thlona liana je ka po thum thlain an thlona engine bom chiat vekatuma theitop chua hlotlin hnu chuan mal sa chuan a thlona chu apok dar vek mai don ta chu hre thiamin mal sa puna robot liana khalwata leilama thum thlamhan tra mane mal san je ka mun na mun khol pui chu a muta hlau mai le ka che ta tumlai tak chuan nei tirin thana tora ron khala mal san ne chuan anin beitran ngal nei tiri ram sakhal ber mal san a tha hnuwa nei tiri po ve hlum mai tuma ma se je kan ron chan man anin bei fe hnuwa mal san ne theidon lawa hria ta wangin je ka tak sa tak omna bei ta dai mai mal sa po hliam na ve deuh toin je ka chu man theita atha ma hre chuan nei tirin mal saron kap tlang zok mai le a kanon le sak nu chuan je ka tak sa tak poron thau chuaka pandora bawruak mishing ta na thalo filter na mai kora lak main je ka chona tlin talo tlat mai nei tirpon thil thlen dan lo mu thiam watin
je ka tak satak omna lut vata mai ko ra vua sak nuwa ron har chuak lein anin dom ngoi ngoya avatar taksa alu le nu chuan suten thamwang taka chol thainan je ka hnena ani na hlana ti chuan in thatir mai turin tita hretak chungin je ka chuan sutia chol hadam vat thainan anu na lak saka RDA ho tu tele an sipai te po khovel lama hotir vekin navi te chuan hnenan changta ne chuti rual chuan je kale athian norma te chu navi te nan la cham ve phal sakin omatika namlal ni na po je ka hne na chuan hlanane ti chuan a pian chama tak tree of souls noya kumkhua a navi avatar cham hlen turin je ka chiale thasian na zong zong a tharau te chu a mishing taksa tang son ani te kan hmuwa avatar part 1 chu tikhana top ta ne part 2 the way of water thalea unreleased tur trailer kan hmu then khat kan hriat thiam thei chin en hole ngal maila avatar part 2 the way of water changtu te antar lan dana tang hian part 1 a tree of souls noya thita grace kha midang kiriti mingpu lema changle don ni na langa hetian chantir le chan hi chu grace nen khan in zom na enga motak an nei wang te pon ni mana grace chau ne lo misual mal sapo kha anavi avatar changin alo lang lenga RDA tan navi te belerin om khop mai ti chuan nei tiri achang tunu berpo raipur chungin aramwa ka ni mela part 1 le 2 in kara hlat ang bukin kumtam tak nuwa je kale nei tiri te hian fa eng mozat nein an hlim tlan mel emema chuti rol chun RDA te nan ron ti boy wangin an chena mun an chua sana ngai mela chu wang chon tui puila man pan ni na lang bokane tui chung le pona nungcha munom tak tak navi nam sang sang te hian an thunun ti lang chiang hle a je ka te nam omatika nam te po hi tui puila ma khosak dan zirti ran ngai mela ne tui puila ma cheng navi nam chikhat vun hring vek te hi met kai na nam nia soyan ni bok mishing RDA lam te pon part 1 aya mun thata kan ron khwar le don ani mela part 2 thupui the way of water ni angin tui pui lama thil thleng mak le dang lam moi tak tak kan hmu thei be se hle ne RDA sipai mal saron let le phei chuan a thin rim na sadon hle ti chianga pandora khovela cheng aleilung nei tu tak tak navi te hian mishing duam te lakatang anzalen na tur thaito pan sual chwale nge erin omane pathian angan biak ber ewa kungpon din mun poimo takalaron luan ni na langa chuan avatar chun zom na hi part 5 thleng om tura duan lok ani thu an chua to bokane trailer toy te tang po hian soi tur tam viawa khati zong khani ri mai sela a film en thaya om huna pathian in ramati chuan thiamang to ka soi fia kan lo tum le don nia hun man nuam le